Thlêmna tuipui fâwn hlup karah lalpa hming chauh an do lai le Khawvel mawinate thlahlel thei lovan laiin Khaw'Nge I Awm Hmangaih lungdi hmelṭha kalsana chhung le khat le rualte hnuchhawna van sipai rinawm tura an inpek laiin Khaw'Nge I Awm Lalpa Kohhran ṭhen ngai taka rongbolin asur asa puisa lova hunam man lai le Sawiselnate'n an ru ati hnualo laiin Khaw'Nge I Awm Veng le lamasil le fen tur tha nei zo lo ei le in tur tui nai po nei zo lo rual ot reng a hring nun machon anom laiin Khaw'Nge I Awm Khawvel sualnate'n an chunga thlazarin mahni in sit le in thlashung takin an oma lalpa fak le chawl mawi chak em an laiin Khaw'Nge I Awm Pathian fakna hlasa chup te thawm chu hria in an zinga tel chak ngoi in an thira misual nia in hria a mi fel kiang an hnaih ngam lo laiin Khaw'Nge I Awm